Nikhat chu mi ropui tak mai pakhat hianin thu a hrilh a. Chutia thu hrilha a zirtir lai chuan mi tam takin rawn ngaithlain a za tel meuh mai rawn kal khawmin a thusawi chu an ngaithla thup mai a ni. Tah chuan thawnthu pakhat lar tak mai, khawvel zawng zawnga thawnthu zinga lar ber pawl ami chu a sawi ta a. Tah chuan heti hian a ti. Vawikhat chu mi pakhat hian fapa pahnih a nei a, amah chu pa fel tak mai niin pa hausa tak mai a ni a, chhiahhlawh tam tak pawh a nei a ni. Nitin hna thawkin a fate pahnih chu a tir chhuak thin a, a upa zawk chuan a pa in hna a tuk angin that takin a thawk thin a ni. A naupang zawk chu harh ve tak leh mahni thu duh ve tak mai a ni a, a pa in hna a pek ang chu ani pawh hian a thawk ve zel a ni. Tichuan nikhat chu a hna a thawh laiin a inngaihtuah a, Nitin heti hianin hna ngai reng kan thawk a, enge a nawmna awm? Ka pa in enge tih tur, engtia tih tur nge, engtia awm tur nge min hrilh reng a, hetia nun reng hi ka ning a ni tiin, keimah thu angin ka awm duh a ni tiin a rilruah chuan thu a sawi a. Tichuan, chutianga a ngaihtuah hnu chuan a naupang zawk chuan a pa hnenah chuan kalin, Ka pa, ka ro chan ai min pe rawh tiin a pa hnenah chuan a ro chu a dil a ni. Chu thu a paina hriat chuan a hrethiam lo em em mai a. Mahse, a fapa dilna chu hnial sak lovin a dilna chu a tihsak ta a. Tichuan a sum chu an hnenah a sem ta a ni. A fapa naupang zawk chuan a chan ai zawng zawng chu a la khawm vek a. Tichuan ram dang hla takah a sum neih nen chuanin a zin bo ta daih mai a ni. Chu a kalna ramah chuan in tha tak tak a la hmuh ngai loh te a hmu a, thil tam tak a la hriat ngai loh te a tawng a, nawmchenna chi hrang hrang te a va dai hriat a ni. Chutah chuan nuam tawlin a duh tawkin a khawsa a, a duh duh a lei a, ei leh in duh tawkin a chen a, Sum ren miah lovin a hmang a, thian tam tak a siam a, an duh apiang te chu a leisak a. Chutianga a chen avang chuanin a sum ip chu a zang telh telh a ni. Tichuan nikhat chu thil lei a han tum leh a, mahse a ipah chuan engmah reng reng a awm ta lo. Chutih rual chuan a thian a tih te pawh chu hmuh tur reng reng a awm ta lova, an kalbosan ta vek a ni. A sum neih A dehral vek hnuin chu ramah chuan ṭam nasa tak a lo tla a, ei tur reng reng a hmu ta lo va, ei tur chu a tla chham ta a ni. Ril ṭam takin a hun a hmang a, ei tur a mamawh em em mai a ni. Tichuan chu mi rama cheng mi pakhat a bel ta a, ani chuan a lo lamah vawk rual enkawl turin a tir a ni. Chutianga vawk chaw a pek laite chuan a ril ṭam em avangin vawk chaw te chu ei a chak em em mai a, tu man ei tur an pe si lo va, rilru hrehawm tak leh ril ṭam takin rethei takin a hma nun nuam taka a hun hmang ṭhin kha tunah chuanin ei tur nei lovin vawk chaw tak ngial pawh ei chakin a hun a hmang ta a ni. Chutianga hrehawm taka a awm lai chuan a pa in a hre chhuak ta a, a pa ina a nun nawm ṭhin zia te, a hlim ṭhin zia te, Hmangaihtute bula awm nawm zia te, engmah a tlakchham loh thin zia te kha a hre chhuak ta rum rum a, a pa in chu a ngai em em a ni. Tichuan, ka pa hlawhfa te, ei sen loh nei an tam tehlul nen, kei lah hetah hian ril ṭamin ka thi mai dawn si a, anih chuan ka tho vang a, ka pa hnenah ka kal ang a, a hnenah, Ka pa, vana mi chungah leh i chungah thil ka lo tisual a ni e, i fapa vuah tlak ka ni ta lo. I hnenah hlawhfa pakhat angin mi chhawr ve rawh ka ti ang tiin a pa hnenah chuan kal turin a rilru a siam fel a, tichuan a tho va, a pa in lam chu a pan ta a ni. Chutianga a kal kawngah chuan ei tur reng reng a neih loh avangin a chau hle mai a, nimahsela chau hle mahse a pa in lam chu panin a kal ṭal ṭal a, ni tam tak a kal a, a ke pawh a kham em em mai a ni. Nimahsela a pa in chu thleng ngei a duh si a, chawl lovin a kal ngat ngat mai a, a tawpah phei chuan kal pawh a kal tha hlei thei lo a ni. Chutia in lam pana a kal lai chu hlat taka a awm laiin a pa chuan a lo hmu a. Chutia a fapa rawn kal a hmuh chuanin hla hle mahse a fapa a ni tih chu a hrethiam a, a khawngaih ta em em mai a. A fapa lam chu a pan a, a tlan a, a va pawm a, a fawp ta ngawih ngawih mai a ni. Chu veleh a fapa chuan a pa hnenah chuan inchhir em emin, Ka pa, vana mi chungah leh i chungah thil ka tisual a ni e, i fapa a vuah tlak pawh ka ni lo tiin a pa hnenah chuan ngaihdam a han dil a. Nimahsela a pa erawh chuan a bawihte hnenah chuan, Kawr tha ber ber kha han la vat teh u, ka fapa hi hak tir rawh u, zungbun te bun tir ula, pheikhawk pawh bun tir rawh u, bawkno chawmthau kha han kai ula, talh rawh u. Hlim takin haw teh u ruai i ṭheng u, he ka fapa hi a thi a, a lo nung leh ta a, a bo va, ka hmu leh ta a nih hi tiin hlim em emin a pa chu a au chhuak a. Hlim takin mittui tlain a fapa chu a pawm vawng vawng mai a ni. Chutia hlim em em mai a, ruai te buatsaih a, a inchhung a buatsaih lai chuanin a fapa upa zawk chu lova a feh a lo haw a, in a thlen dawn chuan thil tum ri leh lam thawm chu a hre ta a. Chu ve leh chhiahhlawh pakhat chu kovin enge ni ta tiin a zawt a ni. Chu chhiahhlawh chuanin i nau a lo hawng a, dam taka a hmuh leh avangin i pa in bawk no chawm thau a tal a ni tiin a hrilh a. Chu thu chu a hriat chuan a upa zawk chu a thin ur em em mai a, inah chuan a lut duh ta lo va, thin urin pawnah a hun a hmang a ni. Chu chu a hriat chuan a pa chu a va chhuak a, a pa chuan a rawn thlem a. Nimahsela chu tlangval chuan a pa hnenah chuan, Ngai rawh, kumkhaw hei leh chen sal chhawrin mi chhawr a, i thupek lah ka awih lo ngai hek lo. Chuti chung pawhin Ka thiante nen intihhlimna tur kel te tak ngial pawh mi pe ngai si lo. Nimahsela he i fapa nawhchi zuar te hnena i sum khawral vek tu hi a lo hawng a, bawk no chawm thau i lo tal sak si tiin a ngaihdan ni lo em em mai chu a sawi ta a. Chu ve leh a pa chuan chhangin, Ka fapa, ka hnena awm reng i ni a, ka neih zawng zawng hi i ta alawm. He i nau thi tawh kha a lo nung leh ta a ni. A bo tawh kha kan hmu leh ta a nih hi, hlim tak leh lawm taka awm tur reng alawm tiin a fapa chu a chhang ta a ni. Chutiang chuan a fapa naupang zawk chuanin a neih rosum chu lain a pa in chu chhuahsanin hmun hla takah tlan bosan mah sela, a pa ina a hmangaihna chu a dai ngai lo va, a pa ina a hmangaihna chu a reh ngai lo va, engtik hunah pawh rawn haw mah sela. A pa chuan a lo pawm reng a ni. Chutiang bawkin Pathian laka kan sual lai te pawh a ni ang, Pathian kan tlansan lai te pawh a ni ang. Pathian hianin a hnen kan pan hi a nghak reng a, a hnen kan thlen hi a duh reng a ni. He fapa tlanbo thawnthu atanga miten hlawkna an nei ve theihna turin he video hi min lo share sak la. Tin, hetiang Bible thawnthu hi kan sawi leh zel dawn a, chung kan upload apianga i lo hmuh ve zel theihna turin he channel hi i lo subscribe ve dawn a nia.